Awle hei tun tumah hianin ah Aizawl lam midum kham kha Mizoram ah chuanin hre lo pawh kan awm mang lo mai thei a ni. Ah a la kal lo te pawhin tiang khanin kan ral hriat deuh vek a ni. A hming te hi a lar em em mai a. Hetlai hmunah hianin accident rapthlak tak mai te kha a lo thleng tawh a. Accident hi a lo thleng nual tawh a. Mitthi kha he hmunah hianin a lo awm nual tawh mai a nih chu. Tun hma deuh khanin sawi kha a tam em em thin mai a, tichuan tun hnaiah hianin helai bul velah hian eng mak tak mai an hmu thin ni awm tak a ni a, chutah chuan hei Lalchhan Lalchhan chhuah chhangte tih channel neitu hi ah eng mak tak mai hmu thin tute tun hnaia mite tiang khan biang biakna te a nei a, tin a hmunah te pawh hian an va kal niin kan hria a, video hi kan en ho ang a, tichuan a channel hi Subscribe tih kha lo hmeh sak theuh tur khanin ka ngen cheu a, umm video hmuhnawm tak tak te kha an rawn chhawp chhuak thin a ni. Awle, tunah hian in en ho teh ang le. Thut reng a, chawlh lai lawk hi nei vak lo ni motor hi engtik lai pawhin an tlan a ni a, hei tunah hian helai eng lo lanna thin laia chu Kan chhuk thla dawn a, helai atang hian chhumsuih hi kilometer khat lek a hnai a ni tawh a, hei Aizawl atang chuan kilometer 46 tihna a ni hi, tihian Thiak hi kilometer li helai atang hian Thiak chu kilometer li tihna a nih chu, tichuan Sumsuih hi kilometer khat lek a ni tawh a, kan kalna tur pawh nia Sumsuih hi kan han thleng chho dawn bawk a. Tihian helai kham chhuk thlakna kha helai hi a ni a, helai hi feh kawngah te pawh an hmang a, huan nei Sumsuih lamah hianin huan nei an awm a, tichuan huan hi a zuk thlang thla deuh khawp mai a, chuan he huanah hianin feh an awm ve reng thin a. An nite pawh hianin an hmu nge hmu lo hi a hriat loh a, amaherawhchu helai kawnga kal ringawt hi chuan hmuh chu a har ve viau mai thei a, tin an feh bo hlan an khut a, a nih avang khuanin an feh bo hlan vel bawr te kha a nih a rinawm a, khulai atang chuan an huan vel bawr atang chuan hmuh ngaihna kha a awm lo hrim hrim a, hei a chang chuan hei heng lai vel bawrah te hian a insawn a, a lo lang thin a, kawng thlang lawk a ni a, hei pawh hi helai mai hi kawng kha a ni a. Heng lai vel bawrah pawh hianin ih a lang thin a ni. A lang a rawn lang hun hi ih video hmasa khan kan rawn sawi tawh a, dar 11 atanga dar hnih inkar vel hi a ni a. Hei an en ula kawng kal pawh hi a nuam lo a ni, kham karah tlak thlak pah chuan khuah khuah a ni ringawt mai a, hei a huan neitute hian Vawn chhan ten lo siam a hei thir vawn chhan a ni a hei tui ten la luang zui leh nghal a lai hianin a nal khawp in a rinawm a fur ah phei chuan tichuan hei helai vel phei hi helai vel hi kham kha a ni a hei tunah tui lo lang hetia rawn hnam chhuak ni in a chhun tlet a niang te kan han ti thin a ih kha comment lamah te pawh ka lo hmu a chutiang te chu ni lo maw te an ti a. Amah erawh chu chutiang ang chu ni dawn ta ni se, nitin kha lan awm tak a ni a, ni rawn lang apiang khan lan awm tak a ni a, mahse chutiang a ni miah lo va, a rawn lan hi ni ah pawh, ni sat ni ah pawh a inlan, a rawn inlan na zawng leh chuang bawk si lo kara hi hriatthiam har tak ni lai chu a ni a, makna lai tak pawh a ni a. Awle, hei helai bul velah hianin thil eng mak tak mai kha an hmu thin a ni tih kha kan hriat theih a ni a. Tichuan, chu thil enga chu a sawi tak ang khanin mawhpuh tur chi hrang hrang te khan han mawhpuh a, thil awm thei te, thil ni thei tur ang te kha awm ang tak tak chu a awm a, amaherawh chu khang anga te kha a lo ni lem lo a ni tih kha a chiang viauin ka hria a. Tah chuan Helaia thil eng an hmuh thin a hi eng thil nge ni ta ang? Hei, sawi dan tam takah chuanin mitthi te thlarau hi maw eng angin an thlawk a, chutiang ang chuanin van boruakah te hmuh te a awm thin a. Tin, khawchhungah te ngei pawh hianin thil eng mak tak mai thlawk han hmuh ang chi. Khatiang ang kha thlarau ni awm tak mai chhum a mihring Pian ziah ang deuh a, a var hetiang a fiah lo lutuk a han thlawk deuh camera in a lo lak fuh ang chi te pawh kha a lo awm nawk thin a ni. Ram dangah te pawh hianin sawi tur a tam em em mai a ni. Awle, he thil thleng chungchangah hianin Lalnunfeli comment hi han en ta lawk ila. Tunlai hian hmuh an awm leh zauh zauh hlawm a, in khaw lam atang khan lo thlir ve leh chhin teh u. Hriat chian a chak awm a rawn ti a. Umm, ni e, he thil thleng hi hriat chian a chak awm khawp mai a, video hmasa te pawh khanin kan hmu tawh kha a ni a. Enge ni thei ang? Maw drone han ti dawn ila ni bawk si lo a, mak an ti em em hlawm mai a ni. Nakinah chuan a finfiah thei a, a la awm hunah chuanin thil ho deuh te pawh kha a lo ni thei a, amaherawh chu hetiang anga heng lai bul vela hmuh theih tur an rawn lang thin laia hi chu thil ho lam lutuk kha ni turah kei chuan kan ngai lo va, eng emaw tak thlarau lam thil ni ngei turah khanin ka ngai a. Tichuan hetah hianin A hmutute kawmna te pawh kha neiin ka hria, inen ho leh lawk teh ang. Tichuan, heng kan han kan rawn tih lanna chhan taka kha chu hei hmun dangah pawh khatiang ang kha ih chutiang chu a awm alawm te pawh in rawn ti a, lunglei lam Zobawk an tia mi khang vel laiah te pawh ih rawn lang thin a awm alawm tih te kha comment lamah te khanin ka lo hmu a, amaherawh chu khang te nen khan a in ang chiah nge phei chu ih kan hre lem lo a. Hei heng lai te chuan hnawk te chu an han paih ngei a, amaherawh chu an hmuh thinna atang chuan heng lai hnawk paih hi engmah a lang ve leh chuang lem lo va, Thiak khua atang khan a lang leh chuang lo ni, an hmuh thinna atang khan hei an en ula khu Thiak khua chu hei a lang lo hrim hrim a, hei mi kham hian hei mi kham hian a dang daih a, na kha khawngaihin min lo sawi sak ta che. Hetah Zoah khian ep takah khianin bawng chaw ka sat a, Biaksang tirangah khian kan chawl lai takin kan hawi chho kha. A eng na mai loh hian kawng thlang kawng atangin a hla vak lo. A rawn eng em em mai a, chuan kan han en a, mahse rei lutuk loh khan a reh leh daih mai a, kan mak em em ka tia ka rilru kha chuan scooter a tlan chho a han en chian hian kan chak khawp mai mahse rei kha a ni lo va, a reh leh ta daih a, mak khawp mai kha ka chu. Ama eng lo lang a kha, khawi atang nge i hmuh ve a, engtin nge i hmuh dan a kha min han sawi sak ta che. Nia, kum zat taka ka hre tawh lo va. Tilai zo phei vel tan khi a ni thin a, dar 11, chawhma dar 11, 12 tih chho vel hi ni thin a, ih ni na en hi kan ring thin a, ni tle kha ni lo a, khaw dur lai deuh pawh hian a eng ta a, mahse kha lai kha chuan engah vak kan lo ngai lo a, ih enge enge ni ang aw kan ti thin a, thil tle eng emaw an bawlhhlawh pai thil tle vel khi ni ang tih kan ring deuh thin a, mahse a niin kan hre bawk si lo a, an fiah tur khanin kan kal bawk si lo a, chu chu ah. Helai thil eng khi chu a hma kha chuan ka hmu ve tho thin. Tuna thil rawn awm dan a hi. A mak chu ka ti ang reng khawp mai. Nikuma kan nupa kan hmuh pawh khan hmana thil eng an sawi kha ka hre chhuak a. Khi khi a ni mai lawng maw le kha ka ti ka ti a ringawt a. Thil mak ve tak chu ni thei. Han kal chianin engmah hmu nei ni awmin an han sawi leh si lo a hmunah khian. Amaherawhchu. Awle nia, tiang khanin a hmuh tena an sawi dana kha ih a inlanna kha a lo rei tawh khawp mai a, umm kum 2021 chho bawr vel atang khanin an hmu tam zual deuh ni turah kha kan ngai an sawi dan atang khan tichuan tun hnaiah hianin tiang hianin a rawn inlan leh ta a, chu chu Umm, an bel chiang thin a, a then chuanin mahse han hmuh tak tak tura kha a hmunah khan a awm thin lo ni te pawhin eh kan han hria. Tichuan a then chuanin a thlawk lai ngei te pawh khatiang khan camera ten an lo la fuh ta kha a ni a, an tre chel chul mai a, khang te pawh kha rawn viral chiam tawh a ni. Eng thil nge ni tang aw he thil hi tih kha rilru ah chuan awm a, khing lai kham puk Eh khilai kham bul velah khianin umm kan sawi tak ang khanin thlarau ah van lama la chho lo maw thlarau khawvel an kalna tur hmuna la kal lo te kha an la cham bang em niang tiang hian a rawn in lan ta thin em ni tih te kha umm thil awm thei kha niin ka han hria a chungte chu ka rilru chuan a lo awm a thenkhat chuanin saphai ah rul lian deuh lunghlu hmuam a niang te an han ti a marawh chu heng hi chu. Tun hma thila Mizo ina thawnthu ah te pawh khanin a lo awm a, rulpui lunghlu hmuam kan tih ang chi te kha. Nimahsela lunghlu hi amahin a eng thei lo va, hei hi chu kan hre theuhin ka ring a, amaherawh chu tam thenkhat hianin a eng thei emaw hi an lo ti leh thin a. Chuvang chuan eng lunghlu pawh ni sela mahniin a eng ngawt thei lo a ni. Umm. Tih laiah kha hei Red Ruby kan tih ang chi te pawh hi lunghlu man to zingah khan a awm a, to khawp mai a, a mawi bawk a ni. Nimahsela amah chuan a eng thei lo a ni. Lunghlu zawng zawng hi. Chu chu light in emaw khatianga a va chhun khan a reflect a kha mawi tak khanin a rawn eng chhuak chauh kha a ni a, torch light hmang ten tiang khanin an chhun te khan maw chutiang a nih loh chuanin amahin a eng ngawt thei lo a ni tih lai kha umm kan hriat atan kan sawi ve leh duh hrim hrim a ni. Ani hian a hmuh dan a min han sawi sak leh dawn a ni. Hei Pu Zorem khilai eng an hmuh hi 2001 vel bawr kum daih atang tawh khan an lo hmuh thin a ni a. 2020 kum vel bawr a ni maw in lo hmuh ve a kha. E 2022 vel bawr kha anni hian an lo hmu ve tawh a. Chutah chuanin anni pawh hian an hmuh dan a kha midangin a an hmuh hun lai awm vel tho bawr vel kha a ni ve tho mai a. Anni hian an hmuh dan chanchin te leh an lo han fiah Eh, tawh dana an thil hmuh dana te kha min han hrilh ve leh dawn a ni. Umm, nia, lo kan thlo a, chaw kan han fak a, chaw kan fak kan han hah chawl, nam thlak a kan han han chawl kha, kan hawi chho a, eng, hei hmel eng ang deuh a focus nei deuh, tin a var pawp a ni lo a. A en dan kha focus nei deuh a pawl lam lek lek ang hawi deuh hin ka hria khatiang khan a rawn eng a chuan rei vak lo hei nihna a phet leh tlangval maw eng emaw darthlalang te emaw ram pam bawm emaw han tih tur ang chi te kha a ni ang emaw kan ti a mahse mi sa bawk si lo va chhum a zinga chhum ni hria tawkin a awm a chuan a hnu fe tlai lam hma tlak deng an rawn ni chho chiah ni an rawn chhun khan khatiang eng kha hmuh tur kha awm leh tawh bawk si lo va chuan phone in thla kan la a a hmun lai tak kha kan feng kan khawh kawh tir a remchanga han finfiah turin kan tia chuan chu chu ka ka thawm vel lo lang a tia kan naupa lungsai a ni kan fala nen. Kan an finfiah dawn a kan tia kan kal chho an in ulh bun a keng a tin manager ka keng a chuan kan an kal a a kham khi a awi ve reuh lutuk a hnim tho mai sela a awi a hlauhawm a kal sual pawh a hlauhawm a chuan hma ka hruai kan hmuhna lai kha a phone a kan hmuhna lai kha ka stand mark a nia a fia ka chhun tina lai kha khami tin zawn khan kan an kal chho a kawng pawh awm lo. Hmun chhingchhe deuh hi khan lawn chho kha hma ka hruai a, chuan chu manager chu ka kah khan lawn chho ko sang ang deuh khan lawn chho kha puk khi a awm a, puk sei deuh mai lian lo te mihring bawk vak pawh a len lohna tur ang deuh thaw ang puk sei deuh mai hi a awm a, chu pukah chuan rul a lu lam nge a mawng lam tih pawh ka hre lo khan. Rang nge niang a ran dan kha a saphai ran deuh hin ka hre ber mai a, a chutiang tak khan ka finfiah hman lo va, a che tual tual a lo tling khan ka ring a, ka hlau lutuk kha ka zuang thla a, kan makpa pawh chu kham kawp ah khan ka bel thla a, kan pahnih chung kan ta thla thlangah thlan thingkung hian min lo dai hlauh zawk a, kan lung thui ta lo a. Lian Ka hmuh hlau khawp mai, lian khawp mai maw? Aw, chu ru lian hmuh danah chuan a len a lian viau em? Eng ang tiat vel bawr nge niang? Chu tiat deuh thuak ang a tiat lo pawn a tiat deuh viau ang hmel te chho hi chu tiat mai ka ring a maw? Aw. A ru lian tak a ni ringawt mai ni kha, khatia ru ka la hmu lo hrim hrim mai ni, mit lawm in maw? A nih Kha chuan. kha a ni ka ring deuh ber, kha khan a pai ni ka ring a, lunghlu a maw? Eng emaw tak a chawlh zanna tur ang chi maw? Aw. Chutiang ang hmu la sawi chu an awm miah lo nangmahni hi a nia hmunah hmun khilai i midum kham vel bawr taka kha chu i lo han fiah tu te kha nangmahni lo hi chu an la awm lo ning kan hria a. I vawiinah pawh kan han keini pawh a hmunah ngei te kan han kal a kan han bel chiang a tin a piah ral lehlam atang pawhin i en lenna ten kan han en a i khatiang awm tur ang kha chu sulhnu leh khatiang ang kha chu i kan hmu lem lo a tin Thil han de tuna i sawi ang chi i sarang te ang chi te darthlalang i de tur awm chi ang te pawh kha kan han zawng ngial a chu khimi khi aniang a tih tur ang chi kha kan hmu miah lo mai a i tilai thil te khi a mak dangdai ve khawp mai. Tin, nangmahni hian i 2022 kum a in hmuh kha a lo ni ta, kum dangah pawh an lo i hmu ve fo tawh mai a, tilai thil i hmuh danah khi enge a mak khi i ti ve hrim hrim em? Ti mak ka Awle, ka ti chin kha a ni ta mai sela, umm a video a hi kan lo en full duh nih chuanin ah hei description ah khanin a link kha ka rawn dah a, tah khanin va leng lut ta ila a tha nge, umm engpawh ni sela nia thil mak tak chu a ni, hei kan pu a pawh hianin lung. hlu hmuam rulpui khatiang chi deuhah khan an ngai deuh a mahsela ka sawi tawh a khatiang kha chu thil ni thei turah kei chuan ka ngai chiah lo a umm thlarau lam thil emaw ah a nih loh vek pawhin ah ni zung atanga eng eng emaw khatiang thil rawn insiam te pawh kha a ni ve thei tih te ang kha chu kan va hriat theih kha a ni lo a rin dan vek kha a nia ni pawn an rin dan an sawi a kei pawh khan ka rin dan tho kha ka sawi kha a ni mai a kha kha chu kan ngaih dan dan ni ta sela eng pawh chu ni sela nakinah chuanin finfiah theih tura chiangin maw a la awm ngei te pawh kha beisei ang aw.